uluk takin an ngai thachianga eng thom bernge ani ero hriat a har sa hle chumi zan an mut tui fe to hnu chuan thom beng cheng tak hian toma chu ati har zok mai man mo takin living room lama atlan phei ngal vata an mi pano pang bok chuan thil zemak tak kha ringzet hian alo play le chulo ni in thin rim zetin TV chu an off sak maka mi pano pangero chuan lulul takin aon le ngal jemai chuan hau bor pa in an off sak ve le a ani po enga ma angai chuang lo ti hriat tak hian a en chhun zom le ngal zat bok an beidong chuan an mutsan tadaya atuka chuan mi pano pangril tram bok chu a trele chiama tomaning to lutuk chuan a ei tur dana bol chu avom ke sak ta top mai pona khai chuakin car chunga akal hnan zuya aril tram zoi rak thlenga hrim atum ani jemai chuan a khongai le si chan chuak turin man mo takin ron tlan chuak vele toma chuan alo dang bet ve thunga anin nial chun zom pha na sa hle nge a then nu chu thilom dan thil fiin mi pano pang chu mi hring pa ngai po ani lo thu le arila tram ani phot chuan atira ronda tu te khan an en kol le mai tur thu an hrila jema I ero a min chuang lo car cha bi chuin atlan chuak thuta no pang hne na chuan ngaidam dilmol mol pa in chung lama anin pomlut le tange ani a then pa chuan lung oi lo tak khian alo thlir dau dawa toma chuan a leilai chu a chhun zom zela ama a thom hriat kha biak po ngei tumin tran ala na sa hle a chaw to lutuk chu a leilai na khura chuan alo chat thlata nge a jemai po mi pano pang bula khan alo riak ve bok atuka chuan jemai te pahnih chu kholaya in pho chuakin van bo ruak an thlir duna an chung zona chuan chhum var siam chop ang deuh hi a om pheu phewa khovel pon lam lan dan nen chuan in ang lo tak ani toma chuan a leilai na hmun chu aria chil ta deuh topa khohar takin jemai po aum ve bok atuk khua alo war chuan an mi pano pangkha alo om ta hau lo mai jema ingai thalo chuan an thenom in te chu an en kol vela nilenga anin zon kol hnuwa po anin muchuang si lo tlai ni tlak dona aron let le hnu chuan an leilai na bulloka aron mule si man mo taka vapan nain khoya nge awa chua an zota mi pano pang chuan engtin ma chang lo chuan ale khabuken lai chu apeta ani jema I chuan le khabu chu uluk takenan bi kuala alien ho symbol ni om tak thil chi sang hi alo in ziak nual mai mishing the history le in tha chon na lam subject ni om tak hi a om treu bok toma chuan an mi pano pangkha a hne to ema wangin a leilai na hmun chu aria chil ta zela amai ro chu hritlang khu anei pha ta hlo a hrisel na chuan a tur sot hle jemai chuan mi pano pang chu thut chilin akal na hmun an zot ngial thin a to pai ro tu ema mu thu le engma soi chu arem lo thuin alo changa chuta dop chuangai tumin an in play puite te a reilo te a chuan pon lama tanga local mi pakhata mu thu a soi chuak ta chupa dan chu an hanin zot le a chu vele mi pano pang chu sakai bak nei room ang mai hian a out ruai mai a hrok te chu aron pong chuak pop popa a in ham puak don ni mai hian alang jemai hlau tuk chu a tol hnung roka an om na hmun chua sana hovat vata du thu chu trap purin a soi bok mi pano pangero chuan ho na tur hmun danga nei chuan lo thuin a lo chang sam eta hunan kal le dewa an no pang en kolpo tlangwal tiazet alo nita jemai po chuan anel to te chiam lova chopo kil ho lovin asangin bedroom a anin choi lut fo thin an pa bula chuan atet laya alo tha tir mai lo awang khan a in chir thu a hril sapa tunai ro tingai na aum to der silo so an nei zo chuan jemai chuan an tlangwal chu bathroom a hruai lutin
abual fai le thlapa an hlau tlon to zok ani ber mai chonu thlang hera an tlangwal chu smart taka in chain awak chuaka jemai chuan akalna chin hriat ngei tumin azui ruta ani van doi thak dovin kongkoya a hlau tadaya anin muzo to silo toma chuan ale lai chu ala chun zom zela atopa chuan thil engemaw hi alai chuak ta uluk taka an en chian nak chuan plastic bag chunga mihring ruang in pek hilo nirangin ale lai chu aban chan chiang kher mai man mo taka ron wak chuakin a thian nu chu a ko vak vaka reilo te a jemai chu aron lang ve ngal bok toma chu fopin a buai pui ngal vat vata a hrisel na apanin adin mun a chesot le in chunga pomlu an tumngota an tlangwal khan kongkhar alo hondu hau silo beidong takin kara an riak du na atu khuwa alo war chuan toma chuan atlin tangang lova athi tange nge ani acha thlak fel nu chuan an tlangwal kha body bag nen alo kir le a jemai chu atap na sa hle mai an tlangwal chuan ati dan ala zir khum zui tomaruang chu body bag ka thunin alei lai khursa khan avom luta uluk takin awa chilta ani chumi zan chuan jemai chu kara riakin an tlangwal lo chu hun tur alo ngai chang rukhiawa khowar nu chuan anin chang chuak ta arukin hreinen an pan hnai hriau hriawa a chek ta thut mai van doi thak takin tlangwal chu alawin bum zawa footpath chu puad ang maya kewin awak lut ta jemai ero abeidong du mai biklo kwa chu hreimanga kam kawin awak lut ve ngala room magdeu senrem ruma hian atla lut hlol mi pano pang pakhat hian makti mel tak hian alo thlir renga kitchen table a chuan nu pakhat hi aloin hnit hlop hlop bok an mani ang thova tang ve mek an ni du mel viau reilo te a floor chuan dolin pindan danga atla lut le a chotola ruanglo le reng hi a charnol mai chuata tanga tolson le in house number 9 a bok khan alum lut le a abeidong to lutuk chuan chet lak na chang reng a hretolo anu loka an tlangwal bok kha ron kalin anung chungin plastic bag a athun lut tamaya jemai chuan beilet po atum buai peitolo voi khadang ron tong chuak le in engwangin nge chulai hmuna chuan anda na chan azot ta ani tlangwal chuan achang du mai lova anua ero no pang en kol shelian tura ruat ani thu soin thi bak engma mabak anei tolo thu ala hril zui jemai chuan abial pa tomanena inan zondan aron soi chuale meklai chuan tlangwal chungei om takhian aron nui le a an mani in nge ya an khosak mek thuin achang ta ani chumhnu chuan bag chu zip phuin tomaruang an zalna khuara chuan a the thlave le a uluk takin a chil ngal thlap bok anin phumzo chuan car khal chuakin an office te kha avatlo a atira lo ngak tu pa martina ero alo tar to hle chet po alo che thei to me ulo ni inalang martina chuan anem te ka pek lai chuan tlangwal chuan body bag alo wa phor le a uluk taka martina chu khungin drawer chunga chuan anin thun lut ta ani chu tlangwal chu martina chera chuan thuin customer dangron kalle tur alo chang rana video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron silve thin don nia